mihring te hian Khawvel mun tin hi kan dap chuak ani to maya kan enkol da na zirin kan malam hun po athra zong emaw athra lo zong in emaw angong ngei don ani chung har sana thlen thei tu te chu kan zawaya kan do tlan lo chuan Khawvel bo ruak lum chho mek te re thei na le ei tur wang chho me ka wanga har sana po ma chhon thei reng kan ni har sana lo thleng thei hi mitinin kan ngai poimo lowa Khawvel lo zel turata na chena tlaka uluk taka kan enkol le kan ngai sak lowa midang te chen vena tlak ni thei tura kan tho ho lo chuan kan khosak le nun ho na thlengin atur don ani ram leilung le achung om te hi kan tu chuan lo zel tu te tan tu na trang hian ti tak zeta kan tho angai ta malang na masa atan kum sang ni som khan Khawvel ram hrang hruaitu te chuan Millennium Development Goal siamin Khawvel har sana kan ma chon mek te do dan tur an duang chuaka kum sang ni som panga alo thlen chuan mei chiale mi paten inang tlanga zirna kong an zo theina te naw piang hlim thina ti tlem te tui in tur tha le niang har nei theina te a na sataka Hmasawnna mu ania amai ro chu ram leilung fa te chu henga te hian midang ain an hnufum bik ema re theina le har san nei na atu mek te chu na sale zola tran kan lak chuan din mun thazoka kan lang kai thei ani Malmâk le enhran laka kan talchhuah theihnan kum sang ni som panga khan Khawvel ram hrang hruaitu za somnga chuang te tlawmngai pawl lian takte le ram leilung fa aiawh te pawh tel vena inrawnkhawm chuan thupuiah Khawvel kan beisei the world we want ti changchawiin SDG chhunzawmna sustainable development goal emaw kum sang ni som thum beiseina emaw SDG emaw an duang chuak ta ani chu thutlunga chuan beiseina le tho nen mitin tan Hmasawnna tu ruang am lom som pasari siamin chung te chu kum som panga chungin Khawvela in tluk tlan le Hmasawnna tluantling om theina tan ti hlotlin tum ani he SDG hian mitina huak veka nam le chitin re theile hausa te tho na thazok nei theihnan duan ani kum sang ni som thum agenda hian tumah mai bik om lovin abikin re thei ber tele min huai nung ber te chu mai bik om lova mitinin Hmasawnna tluantling kan nei theihnan Malmâk a in tiam ani kum sang ni som thum agenda hian ti hlotlin tum hlom lian som pasari anaya Hmasawnna tluantling om theina turte chaklo te tha ti takte in tluk tlanga om theina turte le mitin te dikna chanvo in za sakton na te akeng tel ani agenda ina tum hlom lian som pasari te chu lo en nila re theina bo mitin ei tur niang hnar pek hrisel na thazok zirna tha mei chiale mi pa in tluk tlan na tu in tur tha le thiang hlim energy tha le thiang hlim ei zona ngel nget le ram Hmasawnna industry om zeneya thil siam chua mitin in tluk tlan na che natla khopui le khotlang siam om zenei zo ka thil thon chu le deral Khawvel bo ruak siam that tui chunga nun na nei zong lei chunga nun na nei te remna le mon na tha tho ho na thazok heng hi sustainable development goal chu ani mase ke ni ram leilung fa te hian phim khur taka kan loin ven lok ve tho angaya abikin eizona ngil ngetle Hmasawnna le industry om zeneya thil siam chu chungchanga hian ram leilung fa te chena ram le achunga thil omte om zenei zo ka man chungchang kan phim khur angai le ani tuna hian Khawvel ram hrang te chuan mitin tumah mai bik lo turin national development plan an duang mek hloma ram leilung fa te pawh he Malmâk mek na hian kan tel ve ngei tur ani hei hian kan hmalam kal zel tura kong min hruaitu ani mai baka mai kan ni lo na tura kong poimo tak ani tu te nge kan ni Khawvela hian ram leilung fa mak ta duai zathum somsari aya tam kan oma kan chena le a chhevel kan eizonna kan kalpui mek zela chung te chu Khawvel mun tin heng tlang ram thaler tuifin ria le vuram thleng po in kan hu theyang SDG hi ram leilung fa te tan hian aman tlak veka hlotlin na atan po tha tho theitu ber pakhat kan ni
SDG hian sarkar private sector le tlawmngai pawl te tan in kai hruaina that tak ram leilung fa te le an mani tan hlok thlak taka an hman theina turin a siama keini ram leilung fa te hian kumza tam atang khan kan ram leilung le a chhunga thil omte tu chuan te thlenga man thei turin kan lo enkol to a kan tana thatur ani baka kan nun phung le chin dan tha mangin Khawvel thazok kan lo siam to a hei hi chom nuna von nun zel atul baka namanga kan din chua theina turata na kong poimo tak ani ram leilung faten eng tiangin nge omzenei zo ka kan ti ve tur ni ang zirna le inril hriat na sarkar nena kan dikna le chanvo choi nun konga omzenei zo ka Khawvel huap rampum huap le nampum huap anga thoho na a tel vena ani ram leilung fate chungchang data nena chiang taka zir chian le tarlan na chunga po chuan Khawvel pum huap le rampum huap ang po a kan tel ve zel theina turte tumah baka indigenous navigator man changkaya kan dikna le chanvo hum him le ken ko dan chiang taka lan chuan ate apoimo ani SDG hi the United Nations Declaration on the Rights of Indigenous Peoples le Khawvel pum huap dan hrang tenen inrem takin siam ani a heng te hi SDG atana Malmâk na hian abikin ram leilung fa te lan rights le an namzia nena inrem taka kalpuitur ani ram leilung fa te chuan engtin nge tha kan tho ve ang ram huldam doi le thiamna bil kan nei te mangin eitur von that le kham khop nei theina turin Hmasawnna tluantling nei theina tan thiamna hrang te kan namzia le ti dan phung dang lambik te boina chin fel dan thabi kan nei te ramngo le leilung Hmasawnna a chunga nun na nei kan enkol dan te damdoi thiamhnang de te ani ang Khawvel nge kan beisei mitin huap zo zirna ram leilung Hmasawnna humhal kan thiamna bil te le ezona humhal dikna choi kan le in clear big na omlo kan leilung humhal mani ro inrawnkhawm self governance zirna tha mitin ban phak zirna ramngo tellawa kan nun theilo awangin ramngo le achunga omte von him Hmasawnna tluantling a om theihnan na ram leilung fa te thatho pompuina Hmasawnna tluantling a om theihnan na ram leilung fa te tel vena hriselna le nunpung thazo ka nun ve theina kan ram le chena omzenei lova ti chiat bansan in clear big na omlova mitin in zaton na Hmasawnna mani duanga kalpui meichia le pian phunga harsana nei te le thalai te chomdol a an dikna chanvo humhal Sustainable Development Goal hi mitin huap so ani awangin kan terlo chuan engma ani don lo ani keini ram leilung fa te hian kan tu chuan lo omzel tur tan he Khawvel a hian pek tur le ti tur tam tak kan neya SDG a hian ram leilung fa te kan tel lo emaw tel kan ni lo chuan a lo tling tak thei don lo ani